Awle, Thingthupui Channel lo thirtu zawng zawng te an chungah lawmthu kan sawi vek e. Tichuan, kan channel hi i lo like a lo subscribe te kan duh a, he channel hi i lo en ve tawh anih chuan i thiante pawh lo hrilh la, khawngaih takin min lo share sak bawk ang che. Awle, tun tumah hian tun hnai maia thil thleng nupa nikhat thil thua an vui liam tak chungchang ka rawn dah dawn a. He thil thlen hun hi tunkar zirtawp ni May ni 27 kha a ni a, ka rawn dah chhuak lo ang ka ti zet na a, ka rilruah an thi thei reng reng lo va, rilru an luah reng si avang hian leh he thil thleng hian chhungril tak atanga chhuak mihring inhmangaihna A rawn paw chhuak zo hle nia a lan avang hian tarlan loa tham ral mai atan chuan ka ui leh hnuhnawh a, tlai tawh viau mahse ka rawn dah chhuak ta tho a ni e. Thil thlen dan chu hetiang hi a ni. Nikhat thil thua nupa thihna a runthlak Jeremy M. Pudaite Vawiin khan Tungvel khuaah Pu Ralliana kum 75 leh a nupui Pi Lalhlun Thangi kum 71 te chu nikhat thil thuah an boral a. He thihna thleng hian a khaw mite rilru a khawihin mittui a surtir nasa hle. Tunkar thawh tan ni khan Pi Lalhlun Thangi hi lunglam natna avangin Aizawl damdawiin lam panpui a ni a. Zual lam pan zelin ICU-a dah luh a nih hnuah tukin zing dar hnih leh minute 45 khan a boral ta a ni. He a thihna hian a pasal Pu Ralliana chu a deng na viau mai. A nupui vuina programme neih a nih hma deuhin a chau a, harh chhuak zo tur a awm ta lo a ni. A nupui Pi Lalhlunthangi hi chhun dar 12 a vui tura ruahmanna siam a nih mek laiin Pu Rala hi chawhma dar 11 velah buaipui ngaia awm chhoin a mar an hmu lo chho a, a kal ve leh tak mai avangin a nupui nen a ruala vui turin ruahmanna thar siam a ni. Vawiin tlai dar thum khan an nupa vuina hun serh chu hman a ni ta zawk a ni. A nupuiin a peih lo san ta tih a hriat tirh lam chuan a tuar thiam viau a, a tu leh fate hnenah pawh a tuar thiam thu te sawiin Pathianin kan chan tur a rel fel tawh alawm tiin midang fuihtu a la ni a. A nupui vui hun a thlen dawn meuh chuan a taksa a lo chau a, a ek te chhuakin a luak te a lo chhuak a, kaihkuah lo ngai chhoin amah pawhin a chauh thu a rawn sawi ta. A taksa chau mu hahchawl chu kaihthawh zawh a ni ta lo a ni. A nupuiin a kalsan tur chu ngai ngam lovin a zui ve ta a, nikhat pawh a liam hma a, thih hnupiah lam ram lam pana an inzui dan hian thinlung a khawihna tak zet a ni. Awle, he thil thleng zet hi chuan rilru a khawih hle mai. Pu Ralliana leh a nupui Pi Lalhlunthangi te inhmangaihna hi a hluin thinlung chhungril tak atanga hmangaihna dik tak a ni tih a hriat hle mai. Kum lamah upa lam an ni a, heti chung hian mihringin kan hmangaih te laka hmangaihna kan lantir ang hi an ni nupa ka inkarah pawh hian an lantir nasa viau in ka ring a. Pi Hlunthangi boral hnua Pu Ralliana rilru chhungril hi Zuk hriat fiah a chak awm ngawt mai. Eng pawh ni se, he thihna avang hian Mizoram mipui te hian nupa in hmangaihna pawimawh zia leh hlut zia hi zir chhuak ta ila. He Kristian ram Mizoramah ngei pawh chhan mumal awm lo leh chhan hrang hrang avang te, mihring mi zia lep chiah tak avang te a nupa inthen an tam zia te hi ngaihtuah thar ila. Pu Ralliana te nupa inkara inhmangaihna thuk tak hi kan nei ve thei a ni tih inhriain thih thleng a rinawm a, a nuamah emaw, a hrehawmah emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawha invuan tlat tur kan nihzia hi i zir chhuak hram hram teh ang u. Pu Ralliana leh Pi Lalhlunthangi Tlungvel khua te a ruala vui an ni hian mihringte khawsak phungah thil mak a ni satliah mai lova, he thihna phenah hian hmangaihna thuk tak a inzep tel nia ka hriat tlat avangin hemi chungchang a hi ka rawn upload a ni a, thlirtu zawng zawng te. He thil thleng avang hian kan rilru kan ngaihtuahna zawng zawng te kan chhungkaw tan kan nupa inkar atan hlawk taka kan hman ka duh tak zet a, chutiang tur chuan thirtu zawng zawng te ka sawmin ka ngen bawk che u a ni.